he thil hi eng ra nge hria kan awm em le a kûngah hi tik tik a bul lampang he tik nen te pawh in ang deuh reuh ka tia bul lampang hi maw a tik rawng kai hei nge a kawr a thah lo ani chu kawr pan tik rawng ania a hnah erawh chu ti hian sen duk ang deuh hring deuh tho si tiang kha ania a rah hi ei theih chi ni awm tak ani a rah hi maw a rah an bawr mai mai khawp a ei chi ni lo nge mawni an lawhna hnu hma awm pawh hi awm lo e ei theih chi chu ni se lawhna hnu hma awm tur awm tak chu ni a bawr a rah hi a bial mum tak mai a a hmin thei chi ni chuanin a hmin hunah chuan a tui ve hmel khawp mai hriat nawm chuan comment ah lo hruai te aw